masaberin vena khiang lot collection atangin kalo lom le vek chewa ti chuan hei tun line kan milar te soi sip sepatam khop maya hei tun hnai apo zela ro sang le diki khobel te po soyan kai deuh nin kan lo hria youtube lampanga te po kan lo ena kan hmua ti chuan hei tuna a video nge an thalak hrim hrima kan hmuh pawh hianin milar an nia lar ve ve khan nia diki khobel te pawh lar em em maya ti chuan zela ro sang ni sela icon atangin lo lar chhawa mi te hriat a hlo em em maya an ngai na an ngai sang em em a tiang buk chuan diki khobel pawh ni thawa amero chu enge anin po ti kha hriat anin po em em a anin hmuwa anin ngai sang tuna ti chuan an oma kha hei a video nga kan hmuh te pawh achang chuan anin kut suia ti khan anin ku achang ti khawn ve ni ta khanin hei a siala zonga lo tong te kha kan oma kha ti kha pui ka ti khop maya ti chuan hei kalo soi ve kha nia tula zai thiam te hi tu te pawh ni sin soi sel lo ila ti kha ka duwa zoram mi pui te tin khopon atang mi lo thlir tu zong zong te pawh kha kan hma hian nge lo thleng don kan hrilawa kan hma teng pawh enge thil engemaw zong te pawh kan lo lar ve thei ni ta khanin an mani din hmuna khanin chan taila hroman ti tur zia le enge an mani din hun khangai tu sep sep maila a har sa do ni chu wang chuan in soi sel lovin in tong trai pui ton zel ela ti kha kan soi du hei tuna kan hmuh te pawh hian hei anum dan te pawh hi hetan in mai chuan in ngai zong te khan ang ve ni amai ro chu ngai zong ani lova thian tha em em te khan nia abik takin soi top maila kan hmeichhia te abik takin kan phim khurangai kan tong kam kan chezia kan phim khurangai a thangkha choi zela ro sanga fans tak enge tan tu tam tak hain om ti kan hria diki a che zonga soi sela lo ti tu te pawh kha in om kha thik lo tu ni chu yang thian tha an nia anin ngai na a hata anin kwa le enge in kwa le loin ku sui ang te pawh khanum viang ta pawh khanin kan in tong try pui to kan milar te hi thei to pini backup ang u ti kha kan soi duwa ti chuan top na bera chuan kan hnung lamanga te pawh hei viral hi atam thei em em ya kan milar ti a hian zai thiam tak tak nga te pawh ni sela ta te pawh khanin film khurnan mangila mania khanin chan ma la milar zoram hriat khovel hriat khan lo lar ta ni la a che zong in chu tiang kha tiang chon lo ti ta che sela som chu tivia wang tiang buk chuanin tong trai pui zo kang uti kha kan toy ten kan soi ve du ni